Sasa leh Pasa te thian dawn hi school kal lai atanga inkawm ngaih tak niin diploma te pawh a rualin an dawng a. Chu mai bakah university khatah kal dawn zelin an thian dawn inzawmna pawh a nghet hle a. An zirna an zawh hnawh thleng pawn a hrana hna zawnga inkalsan lovin sumdawnna pawh an tan chho dawn nghe nghe a. Chu an sumdawnna chu car siam that lam niin hun engemaw chen a liam hnuah rawn lian chho zelin peng hrang hrangin an inzar zel bawk a. Car service na hrang hrang hmun hran hranah hawn belin an pahnih hian an inring dawnin engkimah an inhrethiam a, an inṭawiawm ṭha hle ṭhin. Chuvanga an sumdawnna pawh ṭhang thei a ni ta reng a ni. Mahse, hringnunah hi chuan kan rin loh leh kan beisei loh thil hian min ṭhawng thut mai ṭhin a nih hi. Sasa chuan hmeichhe hmelṭha tak Irene-i chu nupuiah a nei ta a. Mahse, Pasa erawhin chhungkua a la din ve rih lo. Irene-i hi Sasa ngaihzawng hmasa ber niin University an kal lai atanga intawng an ni a. Sasa chuan a hmuh hmasak ber atangin a hmangaih a ni ber mai. Chutih rualin hmangaihna kawnga luh thuk lutuk chu a duh chuang lem lo. An thian thum chuan an inkawm ngaih chho hle a, mahse chutia inzui ho reng ta chu Sasa leh Irene-i te chu inkawp nghet telh telhin a hnu lawkah inneih zai an rel thlu ta nge nge a ni. Sasa te nupa chuan fa awt viau mahse an la nei mai bik lo va, Pasa erawhin a thianpa nupui Irene-i chu a rukin a nil lem lo hle nain a thianpa ngaihdan chu zahsakin tha taka kawmin a bi chhe ngai chuang lo va. A thianpa Sasa lah chuan Chutia ngaihzawng pawh nei lo leh mahni tea awm ta reng chu fiamthu thawh nan a uanpui fo leh nghal a. Mahse Pasa chuan a tana khuanu ruat an la piang ve lo nia ngaiin a thianpa fiamthu thawh te chu huat a hnekin a lo tui hnih zawk thin. A nihna takah chuan Pasa hian hmeichhia hi a ring zo tawh lo a ni ber mai. A naupan deuh laiin hmeichhe pakhatin rilru na takin a lo siam tawh a, hei vang hian ngaihzawng neih leh pawh a hlauthawng tawh a ni ber ang chu. Chutih rualin a hmel a chhiat lem loh avangin nula lamin an la hel ve reng tho a, mahse ngaihzawng neih lova mahni a awm chu a la thlang zawk zel rih a ni. Tichuan, Irene-i pawh an thian dun sumdawnnaah chuan a rawn inrawlh chikim ve ta hle a, an sum enkawltu atan an hmang nasa a, thian dun te chu an inring tawnin an hlim dun hle thin. Mahse, an hlim lai ni te chu thil duhawm lo takin a rawn thawk ta thut mai. Zan khat chu Sasa chu misual rualin an rawn bei thut mai a. Hetia chet sual a tawh hnu fe ah hian damdawi in lamah ICU a dah zui a ni a, amah suisatute lah chhui chhuak lo leh hremna hmu lovin an bo vang vang leh nghal a. Mahse he thil thlengah mak deuh chu khang misual rual Sasa beitute khan ama hnen atang khan eng thil mah ruk an nei lo tlat hi a ni. Sasa chuan phone man to tak leh sana bakah wallet ah pawisa tam tham tak ak mahse a engamah chu a bo lo tlat mai. Midangin mak ti taka an ngaihtuah laiin Pasa erawhin rinhlelh ruk a lo nei khiau mai a. A rinhlelh leh a ngaihtuahna te chu Irene-i chu a han hrilh ve bawk mahse ani chuan engah teh vak a lo ngai lem lo. Thubelh chian dawl lova hun hman riral chu a hlawk lo tih hi Irene-i ngaihdan a ni a. Mahse beidawng duh miah lovin Pasa chuan amah a buaipui a tum ta a ni. Sasa hi pian tha leh chak tak niin Sport lam te pawh a ti thei viau a, gym pawh regular takin a kal fo thin. Amah tibuaitu te pawh khan hun an duh ve hle turin a ngaih thei a. Mahse, an khawih nat em avangin hmasawn lam a pan tha thei hauh lo. Pasa chuan a thianpa hmuh dilin an phalsakna in nitin damdawiinah chuan a tlawh thin a. Hetih lai hian a nupui Irene-i pawh khan a tlawh ve fo thin tak nain a awm rei lo hle thin a. Pasa chuan a thianpa chu boral lo se a ti thin hle mai. A thianpa ni mai lovin a unaupa ang hial a a en a nih avangin a tel lova awm chu a hreh hle a ni. Tum khat chu Pasa chuan a thianpa a tlawh zawh a, damdawi in a chhuahsan dawn lai tak chuan a car hmuh fo thin kha damdawi in kawtah a hmu ta tlat mai. Irene-i leh a driver pawh damdawi in luhna kawngkharah chuan va hmu zuiin ngaih tha lo rilru tak chungin a thlir reng a. Ani hian a thianpa nupui hi hun engemaw chen liam ta atang khan a lo ringhlel ru fo tawh a. A chhan berah chuan a driver nena uluk taka an inmit sir vel chu lo hmu fo tawhin induh tawn awm taka an awm dun thin a hmuh te chuan mak a ti thei hle mai a. A thianpa hnenah pawh a hrilh ru ta nge nge a. Mahse ani chuan a nupui chu a rin em avangin a thusawi chu engah teh vak a lo ngai lem lo thung. Hemi tuma Pasa an damdawiin kawta a hmuh tum pawh hian an pahniha car atanga lo chhuakin an inkai dun ral ral te chu a va hmu leh ta a. Anmahni lam pana va kal pheiin an rawn hmuh ve leh rang takin an inthlah nghal hmak mai a. Irene-i zawk chuan rawn pan hnaiin nel awm loh zet hian. A pasal chanchin chu a rawn zawt a. Pasa chuan mak a ti tak zet a, mahse huaisenna a nih tlem em avangin engmah hmasawnna a awm lo tia lo chhangin a kalsan zui leh ta a. Chutianga mahni pasal te nikhaw hre lova an awm reng laia mi ina an rinhlelh theih tur zawnga a chet velna chu mak a ti ta hle mai a. Chu mai bakah an dinhmun lah chu a chhe telh telh bawk si. Sasa dam that lai kha chuan an sumdawnna buaipuitu ber a ni a. Thil tam tak buaipuitu niin an sumdawnna ah pawh a khai pah ber a ni thin a. Mahse hetia tawhsual a tawh tak hnu hian a nupui Irenei chuan a dinhmun chu luahlan a tum ta tlat mai a. An sumdawnna ah lah inrawlh thuk telh telhin a driver Dennis-a chu amah pui turin a ruat ve tawp leh nghal a. Heng thil zawng zawng hi Pasa chuan dik lo a tih thu leh a chet dan chu tha lo a tih thu Irenei chu an hrilh chiah mai chu a ngaihdan a lo ni lo hle mai a. A buaina tur a nih loh zia lo hrilh ta phiar phiar leh nghal a. Chu mai bakah a ni Pasa chuan Tanpui a tum ngai lo nia puiin Dennis-a erawhin a puih zel thu te a sawi leh kher bawk nen Dennis-a chu a tan hlur zel thin a ni. Pasa chuan mak a tiin chutiang ang em em a a thianpa nupui mi za dang ta chu mak a tiin rapthlak a ti ta hle mai a. Han ril helh vak pawh tul a ti tawh lo. An inngaizawng ni berin a hre tawh a. Mahse finfiahna mumal tak a duh a ni. Tum khat chu a thianpa nupui te chu taxi in a zui ru ta a. Anni chu Sasa in kawtah dingin car atang chuan inhal lo tih hriat tak hian an rawn chhuak dun leh ta a. Chutiang thil a hmuh hnu chuan a haw leh ta vat a. A rilru a buai hle mai. Amah erawh chu a haw kawngah chuan thil tha tak a ngaihtuah chhuak ta a. Irene-i chu khawl nghal vatin hmanhmawh taka office pan turin a hrilh a. Mahse ani chuan a buai thu bakah Darkar hnih hnuah bak a hman dawn loh thu a rawn sawi ta a, chu chu Pasa mamawh tak a ni ve thung. A lo kal hma a hun awl lo neih chu a ni. Tichuan Sasa office chu a hai ta chiam mai a, mahse a thil zawn chu a hmu thei mai lo va. Chutia a zawn a zawn hnu chuan Jawara chuan a hmu ta hlawl mai. Chu chu a thianpa phone hlui kha niin kum eng emaw zat liam ta ah khan phone in ang lei dunin an pahniha thil pawimawh a inbiak nan an hmang thin a. Irenei pawh hian a pasalin phone dang a neih thu leh chu number pawh chu a neih thu a hre ran mai a. Tichuan phone chu la in Sasa office chu a chhuahsan leh ta a ni. Tlai lam a lo nih chuan Irenei hnen atangin phone call a dawng a. Sasa chu ICU a a boral thu a lo ni reng mai. Pasa chuan tawrh thiam har a tiin a thianpa ngawih ngawih a chan ta mai chu a rilru pawh a na hle a. A tuk khua a lo var chuan Irenei te in lamah a thianpa vui dan tur vel te ruahmanpui a tum a. Mahse, Irene chuan a driver nen a lo ruahman vek tawh lo niin Pasa chu a thinrimin a lungawi lo hle mai. Mahse, ngawih rih chu leh zawkin vuina hun an hmang fel tep tawh a. Irene chuan a pasal kut chu a tawp nan a khawih leh a. Chutia a tih pah chuan Pasa chu a melh leh a, ani lah a chhungril ah alh sa pup pup ang maiin a awm a. A ngaihdan chuan Irene leh a ngaihzawng hian Sasa boral nan ruahmanna an siam ni ngei hian a ring rilru tlat mai a. Engkim mai chu an tana tha turin a thlen a ngai miau si. Tunah phei chuan Sasa a awm tawh lo nen an duh dan danin an awm thei ngei tawh ang. Mahse, Pasa chuan a thianpa thihna chu a lo thlawn mai a, liamtir a tum mai bik lo. Phuba lak ngei a tum ta a. Tichuan, ruahmanna tha tak duang chhuakin vuina hun an hman zawh dawn hnaihah a kuangah chuan mi zawng zawng hmuh lai ngeiin a phone chu a dahsak ta a. A tawp berah a thianpa chu a mang tha nan phuba a laksak ngei tur thu a tiam ta a, a venhim zawh loh avanga pawi a tih thu te pawh hrilh bawkin a kuanga phone a dah ah khan Sasa sim card erawh a dah tel lo a ni. A tuk a lo thlen chuan a phone ken lai atang chuan Irene chu a khawl ta a, ani lah a bialpa nena an awm dun lai lo niin Irene hnenah chuan a pasal boral tawh angin a insawi a. Damdawiina a awm laia a lo tlawh kha thu te hrilhin a bialpa nena an ruahmanna avanga thi ta a nih thu chu mi zawng zawng hriat laia puang turin a rawn ti ta riap mai. Chutianga a tih loh chuan nitin a rawn khawl tur thu leh a tihbuai reng tur thu a sawi bawk a. Chu thu a hriat hnu chuan Irene-i chu a dang nghal ta bam mai. A phone chu a tirah a lo en loh avangin amah lo khawltu chu an en tha leh a, Sasa tiin a lo inziak kuau leh nghal a. Chu veleh Irene-i chu hlauin a ṭet a chel chulh mai a, a thi dang zui nghal ta a ni. Pasa pawh hian risk nasa tak nen a thil tih hi a buaipui ve bawk a, finfiahna mumal tak a nei loh avangin a tirah chuan a buai ve hle a. Mahse, Irene-i te pahnih hian a pasal thih nan ruahmanna an lo siam ru reng mai. Chu chu Irene-i chet vel dan atang chuan a chiang leh zual a. A tukah chuan Irene-i chuan phone call dawng lehin chutah rawn betu chuan. Lei hnuaia a pawh luh ve mai loh nan thu dik tak police te hnenah sawi vat turin a rawn vo ta a. Chu bakah a nun chu hrehawm taka a siam theih thu a rawn hrilh ta bawk a. Hetah hian Pasa hian Sasa aw nena inang taka a hriat theih nan a aw chu a ti danglam a. Arinai buai lutuk chu a thi dang leh nghal ta tawp mai. A rawn harh chhuah leh hnu chuan Pasa chu va khawl nghal vatin an inah leng turin a sawm ta a. Pasa-a'n Irenei te chenna in a va thlen chuan mak a ti kher mai. Ni hnih chhung lekin Irenei chu a lo danglam vek mai a, a lo cher sawtin a lo tar bawi a, a aa ruai a ni ber mai. Irenei chuan Pasa hnenah chuan a pasal thihna ah khan mawh a phurh vek thu a lo hrilh ta nge nge a. Chu mai bakah police te hmaah inpuan a duh thu te pawh lo hrilhin police te hnenah chuan a va inpe ta nge nge a ni. Kar khat a liam hnu chuan Pasa chu Sasa thlanah a va kal ta a. Zu changkang chi kengin no pahnih a keng bawk a, noah chuan zu chu thli chhuakin pakhat chu a thianpa thlanah a dah a, pakhat chu hum vang vangin a tlak ta pawp a. A thianpa a hmangaih em em phuba chu a la fel tain hrem ngai te pawh a hrem ta niin a inhria a, a rilru chu a hlim ru veng veng ta a ni.